Sakawrtuichhun veng kong chu Siam tran alo ni ta a an Siam tran na hi zinghal ko na tang an tran ta a chuanin Sakawrtuichhun veng chunga hian a lu tanga kong Siam dan tur hi ti hianin an ron tar lang ta a kong thui zong hi metar sang thum zanga le somhni anita ni hei hi km thum le achan ve le metar somhni ani chuanin kong zau zong ve thung hi azim la ya hianin metar thum 0.75 anita chuan fit som pahni le inchi thum ti na ni chuan kong cha zong hi 0.15 anita chu inchi ruk ti na ni le ta chuan concrete proportion hi cement bag khat hi trin ni angan lo ni ta a BALU hi 2.24 a lo ni ta chu trin ni le chan ve ang lo ni ta ni chuan rora hi 4.06 ani ta a tin li ani ta mai tin li le tlem khati kha ni apol dan tur hi a englo don khop mai a tak thadon khop mai hei in sakna hianin atlang pui thu in 1/4 hian an chok thinin ka hria chuan tual zol han zut na ang chi ang mai me te phei chuanin 1/6 te pon an chok thin tho ta ni hei in sakna ti ang reng vela te chuani hei ka simen wak lampang hrim hi ke chu ko khoi tam ve lem lo ta a ka hre thui lu tuk lo tho na chungin atlang lo na chuan 1/4 hian an chok tlang puin ka hria tun tumi ro hi chu ti hian hei atak thadon ngang khop mai ti kha kan han sei tel du poka chuan kong zau la ya lir thei in pel na tur chhun zau tur ti ani bok ta hei poimo khop mai hei cement concrete chhun reng hi atlang pui thu in main road ang tak tak ani lem lo hi chona lo zim ta motor in pel hi lo har thin ta ni a cement chhun lo chin rap tu zok ni atlang pui thuan kan lo hre deuh thina chu wang chon in pel na tur kha to ka lo om zeu thin hi atangkai em maya hei hi apoimo khop mai chuan concrete chak zong hi concrete chak zong han te anin hriat thiam thei dan tur chuanin lungpo changle changlo om hi khatiang deuh khanin a chan zong hi ate na om ta ni chu lung ang kha ani mai ta a chang zong hi M30 ni ta a chang viau tura nga yang o a mix dan tura hi tui dia khopa pollo tura nin ti a hemi atiak le diak lo lampang ai chu a that le thalo number ga chu ka hre velem lo ama ro chu kalau ngai vel dan mai me chona diak tok vel hei akar ong te hi lo om du ta khal lu tuk hi chuanin akar ong in no khat zung thei tur hianin tlema tui de ulak han ti mai te kha kai chuan na that te kalau ring mai maya amara chu a hre jok ten ti khanin a diak tur ani lo an han ti ta o a tha tur anga yang on yang chuan thil pakhat kan soitel le du chu an BALU man hi du thu sam lo mangai o ti hian om ta BALU CHHIA hi chu hmang thei ram se chu du om khop maya amaro chu du thu sam ang tak hi chu man thei lo te pon nge amaro chu a tha turanga yang alo thalo ni chuan le apoi don maya nakin loka kan kong te hi a chele mayanga kong chia boka kan tlan leng ti te hi lo om ve em chu wang chuanin a thei ram chuan han tha thei ram sela ti khani BALU te po hi han en kuala a that le that lo te han en ve chin rim te kan han chak ve deuh ma se foklen lama in mun lain kan riak chuak lak lo box sia khotlang suai tu ten tewin an kin tura nga ya thaviau tura nga yang o khotana poni sela na phokten video dem zo man lo la chu en zoi ang on yang plate hemi plate ayan cement plate thum BALU plate thum rora plate li chutianga pol chon ni e una yan abun don lai me ka yang lain ni atokte ania
phần ven đi ăn thọ à chỗ này hiện ven ta là thành hiện ngay tắc tắc cái ăn này yan amit sa among punta a Sakop này Aurora takbo ka Opia ani kan bek le ran thoka ati sian takani
ya chuan balu ini plate thum bawk cement ini plate thum balu ini plate thum rora